Tukin hi February ni 14 2024 a ni a, tuna kan awm mek na hi Aizawl Temple Square a ni a, hei hi Transport ho office a ni. Mawi khawp mai an building hi. Khi laia building eng deuh hei hi lo lang hi Pu Zelian chung nunga building a ni a, khi laia eh a var eng deuh tukverh pathum awm thla khi Lalat building a nia, khi laia chunga rawt lawr khi chu Zodin Cinema Hall hlui a Synod ho building a ni a. A helai mi hi chu rimawi run a ni tukverh darthlalang tam deuh na khi umm tichuan hei hi helai insang tak mai hi Pu F Kap Sanga building a ni a Minister Pu F Rodingliana te inpui a ni anmahni chu dawrpuiah an awm tawh a. Pu F Kap Sanga pawh hi chatuan ram min pansan tawh a ni. Hei hi Aizawl Temple kha chu a ni. La tunah hian kan kalna tur chu tui chhun chhuah hi an ti fo mai a, tui chhun chhuah bulah khan a in an tia a Vaivakawn road ah khan i rawn chhuk ang a, tui chhun chhuah bulah khan te hi an ti thin a. Tui chhun chhuah chu khawi laiah tak nge awm tih kan en dawn ni umm saw lam saw bazar lam phei na kha a ni a he lam hi khat la lam atang a rawn chhuah na kha a ni a umm saw khat la lam atangin sumo te bus te a rawn kal a. Ti lam atang hian petrol pump lam atangin an rawn tlan thla bawk a treasury square lam atang tho kha hian bazar lam tlan phei na Vaivakawn road lam an kan kal dawn a ni a lang a tui chhun chhuah kan kal dawn a ni. A kan hman chuan englo pawh kan kal chawk tho ang. Tun hma a cinema hall awmna thin Galaxy Galaxy cinema hall an tihna thin ah khan kan kal dawn bawk a ni. Hei hi thlang lam atangin Solomon's Cave a ni. Pu Buangthanga building Solomon's Cave kha a ni a umm pui mep mep khawp mai hei hi Zodin Cinema Hall thin kan ti a building thar kan tih kha a ni mawi dawn khawp mai umm tikhan kawngkawi kan zu thleng a. Helaiah hian step a chho leh a tah khian Zodin bus stand kha han pawh leh ta chiah a ni chuan helam hi Vaivakawn road lampang kha a ni a. Tah hian kan kal thlang a helai hi kawng chhak hi dawrpui a ni a. Kawngthlang hi Tuikual, Tuikual South. Helaiah hian Tuikual South lamah hian peng thla a awm a, hei hei Vaivakawn road kha a ni a. Chuan kan peng anga tawi te hi kan peng anga vei lamah hian tui chhun chhuan tih chu helai hi a ni. Umm helai hian umm hei hi. Tui chhun chhuah an tih fo chu helai hi ni hei pump te pawh la awm a ni tui te pawh a haw thei ang an pump chhin dawn ni pump rei deuh ang ngai ngem aw aw rawn haw ta mai e aw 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 eee. Tui pawh kan khawih chhin ang e umm tlem chuan eng nge ni lei rim kan tih ang dar rim heng thlang lam atanga rawn tlan chhoh la kha a ni a kawngpui kha a rawn pawh a ni umm kha tui chhun chhuah. Hei Vaivakawn road lampang kha a ni a. Hei lampang atanga kan chhoh chuan hei hi temple chhohna lam kha a ni a. Tah hian kawng a lo peng thla a, sawlai saw tui chhun chhuah tih chu ni ta mai a ni kan va kalna kha umm tunah hian bazar te a awm a helai hi chu thutna a nia heng lai hian bazar te a awm a umm kal thla zel dawn a ni Galaxy Cinema Hall awmna thin lamah khan kan kal dawn a ni Vaivakawn road a ni a. Kal thla zel ang a khi lam khi dawrpui khi dawrpui a ni a Vaivakawn road ah he la hma deuh a ni hei cement zuar rawt zuar tih vel ho pawh an la tho lo a ni. Zingdaruk vel a ni a February ni 14 sanghnih leh 24 umm helai vel hi Galaxy Cinema Hall awmna chin chu ni ta a ni helaia pickup var te bike te. Dinna vel hi hei Vaivakawn lam atanga rawn tlan chhohna kha a ni a eee hnung leh thlak khawp mai umm a la hma deuh a an chho leh mai dawn nia hei parva te pawh an rawn thlawk kual vel a chuan chawtla te an rawn zawng vel a ni parva te eh ar te pawh heng lai hian an lo tla a la hma khawp mai umm helai hi galaxy cinema hall awmna chhin kha a nih chu khu lam khu vaivakawn lam he lampang hi temple square lamah khan kan chho leh dawn a ni umm a ni duh tawk phawt mai ang aw umm tunah hian balu tha tak tak te an zuar a ni nizan an unload a ni tih hi tunah hian vantlang zun in te tha tak mai a awm a ni umm duh tawk phawt mai ang.